Khawvel huapa politician paruk pawisa ruhnem zualte. Ferdinand Marcos Ferdinand Marcos hian ten billion pound vel hi Philippines atangin a ru a, amah hi kum 21 chhung Philippine awptu a ni a, amah leh a nupui Imelda nen hianin company phuahchawp an din a, chu company phuahchawp hmang chuan pawisa tam tham tak an la thin a ni. Kum 1972 ah khan Marcos hian martial law a puang a, kum nga chhung teh meuh mai a kha chu Philippines hian hun harsa ber an tawh lai a tih theih hial a, mi sang tam tak mai manin a ti hlum a ni. Tin, ram chhunga industry zawng zawng te chu a control vek a, casino atang TV thlengin sikret thleng hian a thuneihna hnuaiah a dah a, ama ta vek a ni. Tin, amah hi lawyer a ni a, a tih apiang maia chu dan a ni mai a, ama tan, an ram tan dan a siam chawp tawp mai a ni. Kum 1986 ah khan helna a chhuak a, chutah chuan a nupui nen hian an tlan chhiah a, pawisa tam tak an la a, tuman an hmu zui tawh lo a ni. Zine El Abidine Ben Ali, Ani hian Tunisia atangin pound billion 13 vel a ru a, a nupui Leila nen hian industry an ni pawh hian an control vek mai a ni. An nupa hianin radio te, TV station kan tih ang chi te, bank te khati ang chi zawng zawng te tin car dealer khang zawng zawng a kha an nei fai vek mai a ni. An fanu hi a khawsak te pawh hi an ti sang hle a, an fanu ei tur bik atan hian frozen yogurt khati ang chi ah te kha private jet in France atang hian an la lut thin a ni. Kum 2011 ah khan Jasmine Revolution a chhuak a, Hetah hianin Tunisia an chhuahsan a, an chhuahsan hma hianin a nupui Leila hian Central Bank atang hian rangkhat chak ton 1.5 bawr vel ngawt mai a hi a la chhuak a. Tichuan Saudi Arabia ah an khawsa a, Ben Ali hian a hnuah hian stroke a vei nghe nghe a, Interpol in a manna uaran an chhuah nghe nghe a ni. A dawt leh ah chuan Suharto a ni a, Suharto hian pound billion 35 vel hi Indonesia atangin a ru a ni. Suharto hi military dictator a ni a, hetianga dictator a nih hian a lalram a chui ti mai teh ang, a khauh em em mai a, hausakna a duh a, chutiang a duh vang chuanin uncheck power a hmang a, A bungrua chungchangah hian check theih a ni lo a ni. Chumi an check power a siam chawp i ti mai teh ang. Chumi hmang chuanin Indonesia bungrua te chu China ah hian a hralh thin a, amah check theih loh a nih miau avang khan free deuh deuhin khatiang chia kha a hralh thin a ni. A hnuah chutiang a tih hnuah chuan i ti mai teh ang, a bansan a, a hna hi a bansan a. Amaherawh chu a bansan hnu hian amah hi bawrhsawm lutuk tak mai hian a hriselna lampangah hi a tla hniam hle a, court a ni emaw thiam loh chantir turin khati ang chi ah khan a chung thu rel tur khan a bawrhsawm ta lutuk a, engmah case pawh nei lem lo convict pawh ni lem lo khan a boral nghe nghe a ni, he died in peace a nih chu. A dawt leh ah chuan Viktor Yanukovych a ni a, ani hian 40 billion pound Ukraine atang hian a ru chhuak a ni. Ukraine ah hian presidential rule hi kum nga chhung a ni a, chutih lai chuan Yanukovych hian kum li chiah hun a hmang a, chumi hun rei lo te chhung chuanin corruption record a siam a ni. Company a din a pawisa tam tak kha company dangah khan He ram dang company kan tih ang chi ah te khati ang chi ah khan a transfer a, tin a ram zau tak mai ah a cheng a, chutah chuan ama pualin sahuan private zoo a nei ta nghe nghe a ni. Kum 2014 ah khan dodalna nasa tak avangin Russia hian a tlan chhi a, 1.5 billion vel hi pawisa hi hmuh let leh a ni. Pahnihna chuan Hosni Mubarak a ni a, ani hian Egypt atangin pound billion 70 a ru chhuak a. Tin amah hi President a nih hma hian military contract kan tih atanga dik vak lo a rawn hausa tan a ni a. President a rawn ni a, tichuan office an luah hnuah khan thil tih theihna in pe chawp a, a siam chawp a, real estate leh land deals ah te nasa takin a invest a, tin a hausak pawn hausa chak a, ih thil dik lo a ti kan tih kha. Chuan an chhungkua hianin LA ah te Switzerland ah leh hmun hrang hrangah in leh lo man tam tak tak an nei a ni. Tichuanin man a nih khan kum 2012 ah khan dam chhunga lung in tang tura a chung thu rel a ni a, mahse a hnu fe ah khan chhuah zalen a ni a, kum 91 mi niin a boral a, a pawisa heti laia Egypt atanga a pawisa a chhep relh ruk zawng zawnga te hi Egypt ah hian pakhat mah let a awm lo a ni. Pakhatnaah chuanin Muammar Gaddafi a ni a, ani hian pound 200, billion 200 lai mai kha Libya atang hian a ru chhuak a ni. Kan hriat angin Libya hi khawvel ah hian oil ngah ber te zing ami a ni a, Chutih lai erawh chuanin a mi chenga te hi an re thei hle a, khang an re theihna te kha hmang tangkaiin an sawi danah chuan man tlawm tak tak ten a chhawr a, chuta an oil thawn chhuah te chu chhungkaw pakhat nawm chenna hi a ni ber a ni. Chu chhungkaw pakhat an tia chu amah Muammar Gaddafi-a te chhungkua hi a ni a, Tripoli-ah te an chhungkaw tan in ropui lutuk tak mai sak a ni a, tin an bungrua hlut zawnga pawh hi billion Pound billion 500 vel teh lawih a ni ta a ni. Kum 2011 a helna a chhuah khanin thah a ni nghe nghe a, nimahsela khang a pawisa lo ruk chhuah khang ho zawng zawng dik lo taka a neih zawng zawng erawh kha chu pakhat mah hmuh let a ni lo a ni.